Ngaithlatu leh thlirtute a hmasain chibai vek ule. Breaking news, Ruang pahnih chhar a ni. Vawiin niriat thlasawm sanghnih 25 zingdar nga leh chame vel khan Lunglei Venglai Tlabung pengah mithi ruang mipa leh hmeichhia hmuh a ni. Heng ruang pahnih hi Tlabung penga vai thingpui dawr kawtah hmuh an ni a, ruang te hi bungbu thu mu deuh in an lo awm a, an hmuh hian an lo thi fel tawh a ni. Ruang hmutu te hi Mutia an ni a, anni hian Police hriattir nghalin Police te hian chak taka hma la nghalin an hriatchian hnuah mithi te awmna veng uaime hruaitu te hriattir nghal an ni a. Ruang pahnih te hi Lunglei Civil Hospital thlenpui nghal an nih hnuah postmortem niin vawiin khan an awmna veng thlanmualah vui liam ve ve an ni. Ruang pahnih an hmuh te hi kan hriat danin Lalrinsanga kum 35 farm veng Lunglei leh Anjali Ramluahpuii kum 25 Lunglawn te an ni. Hetianga thalai ruang chhar a ni ta mai hi pawi kan ti tak zet a. Mithi chhungte kan tawrhpui tak zet zet a ni e. Tin, vawiin vek khan Lunglei Zotlangah scooty a che sual a, Angela Malsawmsangi bel thei khua chu Lunglei Zotlangah scooty che sualin a boral a ni. Angela Malsawmsangi hi Mount Hermon Middle Sikul Ramthar venga Class A zirlai a ni a, zirtirtute leh a zirlaipuiten ui takin an thlah liam a ni. Angela-i kan uiin mithi chhungte kan tawrhpui tak zet zet a, Lalpan thlamuan zel rawh se tiin duhsakna kan hlan bawk a ni e. Awle ka tih zawng kha tuna tana chanchin thar ka rawn pawn theih te chu a ni e.